he thon thu kan soi tur hi football a in Bumtu Ropui ber ti hialan soi thin ni in mi pakhat a hming Russel King-a cheng khat chau chenga English club a lei dan chanchin le football star larber berte abum gol dan chanchin ani abul chu hein Bumtu Ropui tak hi he hmun atanga in tran hi ani North Country Football Club Middle Lane hi Khowela Football League club upa ber North Country Bupui ania he club hi heti la hian League 2 club mai ni ma se kumtam tak liam ta ero English club lian ber pol ania an club color adum le avar enton hian Italian club lian Juventus chuan club color adum le avar chu an thlang ve hiala an hminglem Magpies ti po Newcastle United in an enton ani he club hian a kum le maya an club kum za som nga na lom turin an in puat chap mup maya kum tam tak chung he club hian adin hun ngai lu tumin na lo be to thina ma se maso na mu tu om lo he club hi fen te ta ni ma se kum sang ni le pakua ron her chu meu chuan fen mangang chuan tap chu sal an ril ruk ta a paun khat lekin an sal tangot maya hei hi a chan ber chu club lei tum tu hian pawn makta duai tam tak club a chhun lu a in tiam wang ani fen te chuan an hmangai an club chu a thut na vai vuta ta tho chuakin phai phul hmun hringa te alim ziai don ta ngain an phur hle a chan ber po an club lei dil tu chu Middle East lal chung ko an ni wang ani engti zia nge heti khopa nei nung chung ko hian North County kher an ron thlan ti chu zo na poimo ani a mi te ro chuan makti na chang an threlem lo thung thil makero heta hian na top mai don lo football fans mai ni lo khovel mi pui barakhai turin signing masabera England manager Louis Sven Göran Eriksson chu director of football tan an lalut ngal der mai fans anom hle theilova an zai khom mup reng mai heti la hian English League niam bera club pakhatin hetia ma an lat mai hi media te ngai atha thei thlod lo thung ani tuna zet chuan middle lane a hlimna aron let le ta ti theya star player aron lang le tabok nen England international Louis Sol Campbell te hian in North Country koran han po pharta ka chuan fan boruwa ka niam thei ta me ulo hlimna chuan an thinlung a chia ne ema hoi atanga sum chu local nge ani ti chu an ngai to man ta me ulo ani diglo taka thil ti ani miawa thu dik chu ze play thei ani chuang lo club director of football Sven Eriksson chuan ril hlel rukna ani ta a bok nu te zor tu chuan in bok nu te man in lapelo tia aron soi meu chuan Eriksson chu a har hok ani ber mai chuta a han thui chianga engkim mai chu aba veka lak le nei alo ni reng mai club le ani nu tharuk lai liam to nu po chuan a lei tu ten an tiam paun makta duai bi chu aron ho thei ta me ulova an be se yang sum chu om ta ho lo mai le January sang ni le so mania fan ta chuan police an pun ta ruaya an ni chuan thilom dan chu an chui tran ta fans lungoi lo te chuan thu nei tu te an dor na ta hle a club frontman te anti club chairman Peter Trembling chu media ten an boron ta a ani eroin club nei tu ni na dik tak a identity a soidu bau lo maya ma se police te chuan thapui nen an han be le ta a kai kuang ber chu an thra chuak ta Russel King he ming hi tlapami poimo te chuan an kok ta chat mai le ani hi tlapin lei fel lai te meeting poimo ate tlapayo turin aron pek chuak thin ti chu mitam berin an soidan ani hei hi Russel King chu ani mi hlima chetla tam tak mi ani ya a in tilar lem lo hle bok football industry mai ni lo politician le regulators te nasa taka lo chai boy to thin tu ani a Far East le Europe lama te a chetla nasa le ani chuti lain ani ero chuan North Country ya hian consultant mai ani thu ala soi renga hetlapa hian shareholder emo director emo trustee emo beneficiary kaningai lo shim ti in atang ru ve hle ani
ni leka poimo ate chuan Russel King-a hming hi mu tur om ho lova ma se BBC investigator lamin an chuina ero ama nge hi mun thim le biru atanga duwa North Country chai buai kwalvel thin tu ani ti chu hai rual ani lo tupe ka pechuaka sumchevel turte Bumtu berania ani hian minglem Lord Voldemort Harry Potter thon thuwa character pakhat ming chu a ho a nickname ani zui ta bok ani king hian kumsang ni le pakwa khan company pakhat Swiss Commodity Holding ti chu adin rupa until nei hlu zong hi $1 trillion ni uvel ni in an chalani tin hei baka hian North Korea rama rangkachak lungal theile iron lai chua phalna right cheng tam tak man hu chu an nei bok ni in an chal heng zong hi kumpinu investment bank pakhat First London Bank kaltanga an nei ni in alang bok kinga hian Bahrain lal chung ko hausakna chu akuta om vek ni asoin First London Bank hi abuma dollar billion chuang tiamin an banka share 49% vel chu adil hlotling thei ani he bank rintlak tak maya share tamjok nei tu ani na le Bahrain lal chung kwa ani na finfia na le khalema nei mi awangin North Korea sarkar po hi abum minta ani ome tin North Country club nei tu tele football league nei tu te tan po document tulte hani kimi awangin nar thei ani lova North Country First London Bank baga hian league nei tu te thu nei tu te po abum te hial ani North Country le hian khat bak investment nuaya om Munto Finance mingin indorna akal puitlang puichina hi avain Bahrain lal chung ko nuaya om nia mi zong in an ngai vek ani ama khop mai Bumtu chuan a ming Bumtu ane theina chan chu mi zema a maktak maya azuna waitir thei thin wang ani Russel King po hi chu tiang mi chu ani azuna chuan mi an waya an thusoi apiang chu an ni hian an oi zela hanrin hlel em na an nei ngai lo ani North Country a om lai hian ani chuan Swiss Commodity Holding mingin North Korea atloa heta hian khatilaya North Korea chairman Kim Ngaihnawm Supreme People's Assembly chu Pyongyang khopuya atlo nge a tlaptran tu te dan chuan thil ngai that thlak tak ani hemitum hian North Korea te rinna atlo theinan England manager Louis Sven Eriksson le Peter Willett te ashwai nge ani hemituma North Korea tlo na chanber chu cheng dollar billion chuang pe a an ram lungal thei rang ka chakle iron khurte lai phalna rights nei atum wang ani hemitum po hian North Korea hian Russel King hi rin hlel na chang an lo hri ho lo ani ani na taka chuan kumsang ni le pakwa din company in reilo te a lutna $1 trillion ni chuang ani thei hi thilmak tak ani a heti ani chuan khowela mining company house ber ani ti na ani chu hetiang ram pakhat meu po bum thei tu hian English lap pakhat alei thei hi chu thilmak lutuk po ani om love Russel King hian nun nuam satak a chena a thopui pa le Bahrain chung ko mi anga lan tir tho a bit hayat khan nen chuan a phena tangin engkim an lo chalai thin ti BBC investigator ta chuan a hrechuak le ta zela a bit khan hian Bahrain lalfa pani na chu in bel derin North Country chantu ta chu hunrei to tak ata alo bekwal thina an ho sakna chu doktarin alo min to ani khan hian hetianga ati thu hi phana sa hle ma se amingero British police te chinchiana le khabua alo chuang kal to a tunmai nani hian mi bumna tangin pon makta doi chuang alo ru chuak to ani hetianga buman ni ti an ria chua nu hian North Country chuan pawn makta doi sari ve lai ba an lo nei to ti an hre chuaka club chairman thar chuan payment makdang lam takmai pawn nuai ni ve lai te chu a mu chuak nga la heng poisa te hi Bahrain lama kallani thu a hre chuak ngal bok chuta staff te chuan heng payment te hi Russel King-a thupe ka ngati ani thu chairman thar chu an hrilvele boka e hian Russel King-a zon na na chu
Bahrain ram lama kalpui chi ani zia atilang ta pound sing kualai mai chu sail tower 5-star hotel lama akal thu hriat ani le ta ma se reilo te aking hi hotel bul hnai maya apartment pakhata a cheng ki hriat chu ani le ta ama chui tu BBC investigator team te chuan awm na hmun chu an pan ta chat maya he hmuna hian BBC team te chuan king chu an vazong muta ani hetiang taka football khovel chai boy tu le England a beng lian tak le North Korea ram hial chai boy thei tu hi a than dan chu moi lovin za thlak le ma se a chanchin ro kon soi fo to tur ania midang lam tak ani na po kan pom fo to tur ani